Hmu lo a haw kha ka hre sia dan ka rawn bawh sia ni te. Vawiina ka video en chuan min hneh hle mai. Putar kum 85 mi Chhiahtlang khua khawsa chuan a bengdar tur chungchangah kan CM Pu Duhama rawn pan ve vang vang mai a nih chu. Kan CM lo dawnsawn dan khan min hneh hle mai. CM fel tak kan nei hi kan van nei a ni. Pu Duhama leh a hnuaia hnathawkte lo dawnsawn dan hian hnukte pawh a ti ulh lek lek zawk. Tin kan CM hian ama pualin channel a lo nei ve reng mai. He video hi tawi fel fai tak a ni a, a tul a nih chuan a kar lakah commentary kan siam dawn a ni. Chuvangin a boring hman lovang. Hna kha an zawrh hunah sorkarin a dil thei e an tih hunah in lo dil dawn nia aw. Chu pawh chu ka chiang lo a nia. An mai hian min hrilh nawn a ngai. Aw, an lo hrilh nawn dawn che nia. Aw. Hei hian tinge ka dil ang tih kha nangmah bawkah hian hei ka be awm tawh lo a maw mit lehlam a chhe tawh. Aw, an lo hrilh ang seng a maw. Nia, a khawngaihthlak hle mai. A hming chu Pu Lalhmangaia a ni a, bank pawh ka nei tawh lo a ti a ni. Pu Duama thusawi kha a hre thei mumal tawh lo va, mahse zaidam Takin i thusawi pawh ka hre mumal tawh lo, nakinah ka lo zawt leh mai dawn nia tia putar fel tak leh polite em em a ni tih a hriat theih a ni. An lo hrilh ang che anga e i eng lo i beng tur chu chuan i nangma mil kha ngai a maw? A na zawng kha i mil lo a nia, chu chu a tih dan an lo hrilh ang che anga. Chumi tih fel hunah a man ka lo tum sak ang che. Ui, a lawmawm ka pu che hi ka lawm. A tih dan kha, ui, a va lawmawm. Ka duh riau ka pu hi, ka lawm riau ni kan ti nawn leh ang aw. Chu a tih dan an lo hria ang che anga, chumi tih fel hunah a man ka lo tum sak ang che. Ui, a lawmawm ka pu che hi ka lawm. I hmu lo a haw kha. Pu Lalhmangaih hi a tlangval laiin a bengchhet hmain i ti teh ang. A that lai zawng zawng pawhin mi fel tak a nih dawn hi ka ti. Mi hawihhawm tak a ni tih a hriat theih mai a ni. Ka hre sia, dan ka rawn bawh sia ni te. Ka lo bawm e. A ka en leh lawk ang enge sawi. I hmu lo a haw kha ka hre sia, dan ka rawn bawh sia ni te. Hmuh lova hawn kha hreh bawk sia. Chhiahtlang atanga lo kal chu a hmu lawk lawk thei tawh dawn si lova maw Pu Duhawma chu live in hei CM te chu an hmuh mai mai theih ta lova a office chhungah ngat a bengdar tur chungchangah Pu Lalduhawma chu hmu chak bawk siin dan bawhchhian a rawn kal ta a ni. Tin Pu Lalduhawma leh a pawl te i ti tawh mai ang a hnuaia hnathawk te hian an lo dang miah lova an kal tlang tir a Pu Lalduhawma chu an hmuh tir a ni. An fel khawp mai, ka fak tak zet. Ka lo bawk e, an lutuk that te hei chu an hre loh maw tinge kha kha tinge. Hetia putar meuhin a lawmthu an han sawi hi chuan hnuk te pawh a ti ulh lek lek alawm mawle. A mi hna dil theih hun an rawn an rawn ti chhuak anga maw? Chutah chuan i rawn dil ang. I hrethiam em? Dil theih hun kha i hriat vel ei rawn dil anga chuan pu in tihsak dan che zawng ang aw. I fanu lo chu tunge fa i fa te heta awm an awm em? Fanu dang a. I fapa te an awm em? I fanu dang te an awm em? E awm e, ka fapa te din thar ah a awm a. Aw. I fapa hnenah chuan kalpui mai rawh, hei pe mai rawh aw. Aw, zan zanah ka riak ka dawn. E aw, hei i pe dawn nia aw. Aw. Tikhan kan ziak fel vek a, i fa pa ten an lo hriat tur leh an tih tur tah hian ka ziak vek aw. Tichuan an chhiar anga ka pa bengdar hi tiang hian buaipui tur a nih hi an ti dawn a nih chu aw. Nia tikhan a fapa Dinthara awm hnenah a zuk a lang a, a lo hrilhfiah leh vek tho turah ngai ta ila. Tin Pu Lalhmangaih hian bengdar tha ber ber ama beng mil ngei tur chu chan a phu hliah hliah a ni. Bengdar lo thlen hun leh a dil theih hunah chuan beng tha ber ber chang turin duhsakna sang tak kan hlan a ni. Tin Pu Lalduhama leh a pawlte, a hnuaia hnathawk zawng zawng te pawhin an hna chu rinawm leh fel taka thawk chhunzawm zel tur pawhin duhsakna sang tak kan hlan vek a ni.